in an thlen hnu chuan lu li chuan I chinga tan chuan balhla coffee te a siam saka tui hmel viau ma se chenan a zir tir ani ti a hriat ve leh I chinga chuan a in sak duh leh thlatlo lu li chuan coffee no chu a thlau pal zui leh ngala I chinga po sofa chuan a lawn kai rang khop mai an posi lai dun lutuk chu a nui za thlak zawk an mahni po chu an lai ve hial zawk ani lu li te thawk pui huanga po a bial nu bula chuan lengin game khel puya chuan alo som le a hnial zet na a lung ti oilo a hlau si a ya chuan game chu a khel sak le ta chhun lama a ha tho bok nen mut a kham lo thin hle ani I chinga jing tho chu anu in lo kholin dor pakhata chuan lu li nen khan kal turin alo shila an va thlen chuan anu chuan inin nei lain mumal takin engma kan kalpui lova thalak tal chu in nei tur ani mo thuam kha va in bel ula thla in la ang ti in thlak tur chuan alo lu tir sok soka lu li mo kor ne na stepa alo chuk thla chu I chinga chuan in hme ti em hian alo thlir vung vunga a in bil pal hlo mai a tlutur chu avadang man hlawa chu vele chuan thlala tupa khat alo hmet le ngal char chara anal phian le ngal chu tiang thom hno ha chunga thalak vel chu I chinga chuan nuam ati lawa in thlak le in hmun danga chuan anin fiam lai vel te chu an lak sak tamai maya zana chuan an thalak ho te chu I chinga chuan a en lor dun duna kawalang tha thei ve ti in anui vur vur lu li alo lu ero chuan a phone te chu a hmet thim daya thalak po chu la en mi alo ang chuan alo om der zan thalak te chu an nal ti zong te thlanga print chu an du awangin thlan puya chuan alo soma ma se ani chuan alo ngai event thadu vaklo lu li chuan ama chuan thalak te chu enin a thlang ta ringota a hnu deuh chuan I chinga po chu a in thiam lo le deuh nge lu li bula chuan lo thu in alo thlan pui ve le ta thowa an thalak nal ti zong te thlang pa chuan anin chhai nui vel har har zinga chuan lu li ei rong bol thoma chuan I chinga chu alo hara ava chhuah chuan tiffin a uluk taka eitur alo rem kwal vel chu ava hmu ata tura a siam ani ngei ringin nileng chuan office a chuan lu li chu alo nghak renga ma se alo lang thei ta reng reng si lo ani la chuan chena tan alo siam sak zawk alo ni si I chinga lung chu a oi lo ru hle chenan ai lai tak chuan zuk kalin tu siam nge a tui lo hmel e mai ti in a zuk phun rungota lo e vela ti chenan alo som po chuan chillem dok dokin alo hnar lui shama investor pakhat chuan engine te chu alo tlo programming department ho po chuan an korman thiam kordial kha alo in bel le chapa an game siam chhuat thar demo te chu an lo en chin mek ani a tirlam chu akal tluang hle ma se alai hol atang chuan game chu atang ta chut chut maya du thu asam lo em awang chuan Mr Malung chu oi theilo I chinga chuan thupa te a choi zung zunga Mr Ma po chuan invest adu don le don lo a shat lo thu soin a ho santa chu game endik le thuam thatura interest chu huanga ani la chu abial nu tan games a kel tleivar ti kha ani adu ang point a hna lo thok thaman meu lo ani a in thiam lo in shiom ati ve hle I chenga la chuan kumchan ve chuang in lo thorim na kha zan khat leka iti chhevek ani hi ingwangin nge iti turi ti lo eng chuan lamma siam suang che ni thum chhungin I thil ti dik lo te hi siam thavek ang che ti in thinrim tak chuan a shok twara huanga po chu thiam bi khek lo a chan te po chuan an lo hau tler tlara ani la chuan min ban don ani hi engtin nge ka ti ta kangle ti in a chan te chu pui tur chuan alo ngien ve sek boka abial nu ringot alo buai puya ti lom lo a hlau lutuk na lama chuan a hna po a chan mai alo ngai ta ani ti ngai na sha tak lova chuan lu li chu I chinga bula chuan ban tir lo sham tura ngen sak tur chuan angin ta ringota ani po chuan alo hupur khop maya ma se a thiam ang tok chuan huanga tan chuan za ngai na chu handil sak ta thowa chance pele sham tur chuan angen sak I chinga chuan midang nu na hian inrol boy vak du su kai nge ini a hming maya kanu pui chawini kha chuak jok maite alo ti shepa lu li zakle ril runa chu atlan chuak ngal
chena khan alo tlan thla chu hmuh in a zuya thil thleng te chu a zuk zawt hrethiam hram ro I chenga hi chu a thin rim chuan a tawngkam te hi ana deuh thin ania a renga a zia ve leh mai zel ania tih in alo hnema I chenga po chuan luli in file lo pek kha a han kewa a kawma chuan good luck nangma hovin kan hlawtling nge yang tih hi alo ziaka naupang chhia lutuk ti sup ma se luli I a han khum dan te kha a ngai toileta a in thiam bik chia lo chuti lai chuan hnathawk tu pakhat hian tiffin box alo pe a luli in a pek tir alo ni luli le chena te anin biak na chuan a zuk chuka luli in thlashung kalson tum chu alo dang le luli chu adara te chuan a zuk kwa vela anin nei thu po chu chena bula chuan a hrilh bawk luli laka tanga in thiar filim se a tih wang ani chena po in tongi chu va hmu in a u thu se te chu adik chem ti chu ava zawt non le ngata ni hni kalta khan anin nei alom thinrim su o ka hril lo na chan che chu ka u khan se pa du tlat wang ania alo ti sok soka ka thinrim hlei nem min thawng thuta makka ti deuh mai chawalom anin hriat na ala rei vak bok si lova alo ti chuan kanu hi lom a man mo ema ti daila engtika nge inu le pa te min hmel hriat tir ve don ti in tungi chuan chena kut chu alo chela chena ti ngai na shelo chuan coffee ka va siam ange ti in akal san thwaya le lama luli chuan inga tinge kanin nei na kha je pidu emokatia ti in I chenga chu alo chhuwa chhal meka nia ma se chena idu te chuan inga tinge min nei khera kangai sang ka tirungot ani kha ngai sa na tangina lom du na te chu alo pian thin ninom ti ti pui har si o I pasal kania zo the na che right ka nei alom ni e ma se ke pu in chan du lo na che right ka nei ve tho kanin rul tok cha ni chu ti in luli chu akal sondaya zana chuan luli lo ho hun chu alo chang kara ani ero chu a tho pui te nen an thil ti dik tok lo siam that nan thei to pan lo chwa ve mek thunga alo ho har ema wang chuan a phun char chara ai tur siam te chu ama chau chuan a eile zan khwa chuan luli po chu holowin office sa chuan om renga huanga chu abial nu bok khan lo khol le in games khel tur chuan alo nur le a mutur chuan huanga chuan avapan kanpu I min ban mai theya ati lai chuan I chenga chuan alo khola muvat turin alo shil abial nu po chuan kan pahnin kan kal don ya ti in I chenga mutur chuan restaurant a chuan an vakal dun ta a thil ti swal ti awang chuan huanga chuan an pune na chuan ngai damadil le a I chenga po chuan team work ania pakhat po ain thla da chuan engkima kholo vek thei ani in vai in thil ti te hian atwar vek thina in thla da thiang ani lo ti in alo zil le hlaka ma se ban ta lo chuan alo ngai dam ta hlau huanga chu alom hle a abial nu ero kha chuan I chenga chu alo mel tai ang reng hle office a chuan luli chuan game demo an siam thar chu I chenga hne na chuan alo peli a huanga chu ban lo sham turin alo ngin sak le I chenga ero chuan luli chu hotel pakhata ashwaya bathlara chuan a thut tir ani ero chu inchung lama chuan lutin ava thudaya luli bula chuan huanga chu alo thu ve thuai bok I chenga chuan alo ko tel ve chu ni in chuti lai vek chuan abial nu kha I chenga mutur chuan inchung lama alo lang ve hlula I chengan luli chu ava khol ngal an thu sui zong zong te chu angai thlak tir ta veka chunu chuan I chenga chu a be travel hle a chhai kwal vel ta a ke chuan I chenga ke te chu ava hol kwal vela huanga te chu ka du tak tak hlei nem gaming khel pui mai mai tura tam ba ka ti lo ti in nangma ka du zok dai che ani chu ka then mayang ti in huanga chu va khol te atuma huanga chuan alo hmoreng box si a in sum thei ta lo in chunga chuan avalu chil ta a min chen ni tumani ti ro a tha e in chenang avati tariap mai chunu po chu hoi kwala thangkama atang ta ti a in shengal huanga zok chu alo dem le dai le ngala arwa man na vek ni in angai I chenga hne na khan a number alo pe man chu ni in
abial nu ni na dik tak huangan a hriat ta ka chuan a zakin a rilru pawh na ve hle a ama hmangai mi alo tu wangin a hna pawh kha alo chan hman tep palo ni chu I chenga le luli te chu restaurant pakhata thil an ei duna luli chuan I chenga hniana lawm thu soinan treat atum thu te a soi takna a I chenga zawk chuan bil te chu a pele vek thowa chulai hmuna chuan hmeichhe pakhat samtawi hi a hnunglam chawa hmu a a hmel hriat ni tlata hria in a zuya mahse ava zawng hmu zo lo chunu chu college an kallaya an thianu limani alo ni a chena te nen khan an pathuma an thalak chu I chenga khan lo la kul rengin a en wangwanga luli chuan thingpui in turin alo awa mahse engtin ma a chhang lo nikhat chu jogi chuan luli chu va hmu in I chenga nena an chan chin te a zawt ve a changin a fel hluaya a changin biak tong tak ngel pawh harsal em a ka hre thiam lo tin a lo vui nuah a chena hniana anin neina a hrilh thu te kha a hrilh ve boka chuta chuan jogi chuan a thik che ani chia chu a du ve tan to che anyang hlim takin a lo ti vata mahse chu tiang em chu ni thein an hre le si lo jogi chuan zan in chu zanra ei puya somla a tha ang mi pati tur chau ani bik hlei nem ti in a tur lui le tlata ka cheidon chenia local ro ti in a lo la phur em zui I chenga po chu chuak turin alo in siam meka kor chung buang nen chuan a in tinal hle pona va chua chuan a hmeichhe zon li mani khan alo ngak reng to a kumthum lai chu an lo in hmu to lo ani ka poisa ilak te nen khan I va hlim viawang chumo adang min lak sak le tumin ram man na dang inei le to em ni ti in I chenga chuan ngei om takin alo zot deu khera nilowe helai mun hian hriat rengna hlim om tak tak min hnut chha wanga lo let kania helai mun hi ka ngai thin khopasin nang phei chu ka ngai le zwal che li manin alo ti sap sapa pan hnai atum lai chuan I chenga chu alo tol hladaya ke chu pathian ka nilowa ngaidam thei tu che po ka nilo helai hmuna I lo kal hi itidik lo ni in ka hria ti in luli hmutur chuan akal san tadaya mahse restaurant lama kal talo chuan basketball court a chuan akal tadaya luli reng reng angai tua chang to lo ani chuan restaurant a khan alo la ngak char chara anu le apa te khan an lo video call zanra ei turin kan chuak duna I chenga chu bathroom a kal mek ti in do ta soidaya pasal inei nu hia mi po I lo la tlo mi alo ania ti in anu le apa te chu an lo vui hle a na tu ka in nu pa in lo lengula cho in lo ei don nia ti in an soma luli chuan kan boi theilu tuka kan man lo mai thei ni tin a lo pha zung zunga I chenga chuan adu arin lo wanga ni anu la chuan in neina pa ngai bua sai po atu lova zungbun po ala pelo chiania inga tan ma atilo chiani hi alo ti tamaya in cheina hi chu ka ngai na vak lowa apoi chuang hlei nem luli chuan alo ti le hlawa I chenga local sia nakina kanin bele donia ti in call ti chu ada tadai rei tak chu a nga ka mahse I chenga chu alo thleng thei si lo ani chu chena nen khan basketball court ta an lo la ti lai laya limani alo le ta ani mo enge lo le chan ngaidam dil turin em ni ani hmel khop mai afa boy thlak don ve I first half ani sia luli yalo om ve to box si in chungchang te hi a hre to reng reng em shelo ehe luli soita ka chuan ka thei hil da helom le I chenga chu man mo em hian atlan nal nala restaurant ava thlen chuan luli po chualo om to lova in thiam lo takin pona chhuakin khawla tuma mahse luli chu alo lang le nul mai katlaya ka ti pal lutuk apoi lo I lo kal don ti ka hria lom iwa a reu tak phone in nei reng kha min lo biak mai tur lom ti boy che ka hlawa I chenga chuan nui suka restaurant ko ta chuan luli nei tur lo le sa te chuan ei dun ta ringuta hetiang restaurant changkang lutuka te min hruaya lottery manem ni tin I chenga chuan a zo thuta englawania thil hril tur che ka neya luli chu alai lutuk chuan akora athil ei lai te chu atikai pala chu kor chu jogi in anin ne present ta na ape ka lo ni nge nge
kanu le ka pa ten mumal taka in ne chan ti thuan soya luli na ti chuan kum khat chia contract kan nei thowa a hau tak mai mai alom ti in I chenga chuan alo hniala ma se zungbun tal chumin pe vela kanu ten an soi ringa anuam ka ti lo ati chuan I chenga chuan alo hnar zeta a khongai le deuh nge a kuta chuan zungbun lemte a siam sak ta ringuta a hmora chuan blueberry te ada sak zui hun pakhat no pang ho in ti hlimna chuan a hruai le a tolpashi ta te chuan luli du lo chung chu anor luya pipua te wain luli chuan ade the chuan adu bera pek tur thua shila ade phak lo awang chuan luli chuan awakwa ta ringuta engei du tia azo chuan kanu le kapa te ina lengin zanjami nei puila tina somta a zungbun mindil do ne mokatia ti in I chenga chuan adil na chu lorem ti sakta hlau maya luli po chu a hlim hle huang ngai zong chen po kha adang amel le der to mai luli hne na chuan jogi number te adil vela chelo lo ti le man viau to alo ni ome investor tur te chu an lo thlen do na wangin korchal ve kha chuan an lo hmuak ka I chenga le chena te po chu korchal ha in an lo chuak ve boka ma se le be se lo tak mai in chu nu chu li mani alo ni tlat maya EG Gaming representative ani thu te alo soi chuan nangma mo ti in e chenga chu alunga oi vak lo I hun ti khotlai hi kan du lem lo kan thok ho theilawang alo tikngal mi a limani ero chuan a fala in biak lo ka du thu a shil luli in a rem ti awa hmu chuan alo poma anva in biak falna chuan I chenga chuan tho ho adu lo thu bok chu alo soi le a mirin om lo te ne na tho ho adu lo thu a soi non le bok I cheng engtin nge min ngai dam theyang o ti in limani chuan alo zot le ta ke ne na tho dun I hlau ani a chan chu kalaka I ri ruput mangte ala dang lam lo wang ani kha a ti le chuan I hre swal ani chu kumthum lai liam to ti in I chenga chuan alo chang ani chuan inga tinge mesi programmer to phot chu I huat em I tang kalo le tle to asin bulkan chan chale theilom ni ti in a soma thei to lo inga tinge keima awangin tun thlengin ngai zong poila nei lo hi nangma awang mo mesi programmer te chu kan nei ringalom ka hmu ti rangche ti in luli chu a ko chhuaka banga chuan nor betin a fop ta hmia mai a chen chuan an mit an lo hupa limani ero chu a hoi hil hle a hoi sonvat midang te ero chuan thla te an lo la char chara luli ilai lutuk po chu anui vur vur limani ero chu a rilru ana hle ti chu a hriat thei a chan te chuan luli chu an fiam vela engtika changkhan nge in lo in data iwa in zep thei ve a engtika nge in nei don ti in an zot loi loya lai angreng takin luli chuan kanu le kapa te tuarem kan nia in nei lam chu kan la man hmo vak lem lo ti in a changa limani chanchin te chu an han chui chianga kumsom ni pasari mi ni in Jinhai University atanga Faculty of Computer Science zirchwa kalau ni a ramdanga kumthum chung lekha zira awombo nuwa GE Gaming Investment Department a Senior Director na alo thok chan chia ani anpu in a hmela hmu phat atanga tho hawa du lo ngal ringot na chan kha an ngai dan an soi hawa abial nu hlui ani te an ring hial luli po chuan programmer me chia I chengan alak du lo na chan ni a an soi kha limani nge ani chuan ringril ru ve bok an chan chin le anin mu alai vel thalak te chu department dangami te po chuan karlova chuan an lo hmuin an lo sheve thuaya tongi beng po chu lo thleng ve ta anu in hmu se alom dan tur te angai tua ambul maya limani thalak lo lang tel ve a hmu ero chuan a thinarim thuta an chuak tur chu awanang man hlau mai tong kati palu tu kalo ho ti ka shil lo che a ti in limani chuan thatakin lo be masa a apoi lowe thil pakhat ero chu shil che ka duwa ka unau pa hi lo ti bai to suang che ti in a vote ti ngala iu nen kan in kar chu engpo lo ni sela chan chu kan la ni reng theilom ni nilove khamini a ka ui phatsana ngoi renga ikalbo ni changkhan chan kan ni na po ato ve ngal da yelom
ente tong ka thil sui hi i oi lo mai thei ma se tu ma hi tina cheu ka du lo asin nang pe chu ka chan thaberi ni a chenna po ka sinyarin em ani a I chenga hi ka hmangai ber ani bo ka sin lok du tok te nang ma bak in hmangai lo enge ka ula ka hian I du a ka thil ti swal te siam that ka du ani ma se bial nu alo nei ti ka shemia lawa mi in rei tak ngai zong nei lawin om anti box si a anti ti te chu do tan tia lom lu li le ka u hi chu an hlim dun khop mai ka u hian angai ven to lo che ni in alang boka lo ti boy to mia suang che ti in a kut zung chal a le khum mia mai chena bula chuan vakalin tongi chuan li mani a an khum dan te chu in thiam lo deuh chuan ava shila a poilo chu midangka tangin a shedon thowa alo ti ol sam maya a u le li mani te chuan anin kar chu chingfel sela keini inrol ve na tur om lo ati ta ka wangin tongi po chuan chena thu soi te chu alo pom le thlapa a coffee in lai chu a thlek wangwang enga tinge min en renga tia alo zo chuan email tha emalom tin alo chang mia chena chu alai ve chepa na chungchang a soipui ta dai naw ang ba ke na en ve lem si lo tongin in ngai zona lampang soipui atuma piangin chhualam asiam sandai zela ichenga ero chuan luli a fo lai te kha angai twa kira a thinrim viau ngem le tin a in zot vungvunga chena na lo teksa li manin luli shwaya choi ho puya aron som thu alo shila ichenga chuan adu lo thu a shil phota ma se inin ngai zong tak takem ti a shachiang duasin alo ti le ta ka chuan anin hmuna hmun tur te chu a zot ta zoka na thokho chuan luli chu an pu berbial nu ani ti an han sha chuan hnuwa chuan an be tha in an tlon khop maya na an tho po in an tho tir thawak phal lo ma se chu luli chuan du lovin na tho na chuan en shang lo turin angen hloma chuti lai tak chuan I chenga chuan luli chu lo awin zandria kan ei chuak don nia tin alo shil bok nen an lo chhai zui luai luaya ani po chu zakro deuh si nuam te deuh bok si chuan om jogi chu luli mutur chuan engine ta chuan alo kala huanga khan lo be vatin zandria ei puya lo soma chulai tak chuan gu mu khalo kalin zandria nei na chuan azui ve ta ringota jogi chu a kher hle a ei tura du zong te chu a she thein a swa sak khlap khlap zela huanga po chuan makti em hian a en top a chan chu jogi khan a u nau pa ni khan a soi bok si a ma se gu mo chet vel dan atang chuan u nau po anang lo riawin a hria ni chuti lain jogi tak tak po chuan gu mu chu a u nau pa strict tak ang bakin a hulem lowa a hnial pein a hau shep zela chu zong chuani an zandra kil na hmun tur an thlen chuan chena le li mani te kha an lo om der to a I chenga chuan luli chu li mani nen chuan a han in hmel sha tir non le a li mani po in thian kan ni zel mai don a lom te ro ti in luli chu hlim takin alo be bor bora luli po chuan hlim takin alo kom ve ngal mai boka I chenga ngong na a chuan luli chuan adam doi ken te chu a bel saka li mani chuan I ngong na chu aladam theilo ani mo massage na thadeu mai ka ne sin ka pedon chenya alo tivata angai lo luli hiamin massage thelom ti in I chenga chuan alo hnar luilam sa ingai na sia ti in kai kwang te chu li mani chuan I chenga chu aswale a ani chuan ngoi rengin alo thian faya luli chu a pedaya a tui hmel e mai eiro ati ve zai chena chuan allergy nei sin alo ti thwaya I chenga khan alo la she ve si lova a hui hai via wang ti hlawin luli chuan a hma chuan kaniya tuna chuan kanei to lo ti in alo ei hme a li manila chuan an nun hlui te chu a soi chuak chen zela luli in nuam lo ati hlawin I chenga chuan are tu e mei khang thil te kha chu sui ring to lawang u tin alo khaka li mani bathroom kal chu I chenga chuan rem changa la in afa zuya luli ne na kan in kara hian hem thla ki tumem ni malai chanchin I thar tho reng zela ati chuan I du tak takem ni I va she chiang si lo ve luilam sa allergy anei ti po I sha top lo kha o kala she chhauzel mai don alom
chu pawh ni se hmeichhe satliah ve mai ani saw i hmalam hun atan engmah hmasawnna a thlen lovang che i tan a tha tawk lo chutia ni maw ani chuan tunge ka tan a tha chu kan company phasana a bialpa kalsana fan la a tlan bo puitu hi maw ingkim kha a to vek to malam huna nang nen engma ti dun ka du to lo an bo ruak chu a rit ang reng viau maya chuti lain lu li chu alo thak chan bathroom kal tur chuan alo phei ve meka nilo minla du ve reng ti hi ka chiang ani ti in li mani chuan I chinga chu alo ku a ringota chulai tak chu lu li khan alo hmu fu chena po in alo hmu ve boka anin thiar film san tawata I chinga po in li mani kwa na chu lo la kyangin a kal san ve dai bok chena chuan enga tinge kai kwang kha I lui khera a hri omem ti in lu li chu a hawa alu thingin I chinga hian li mani hi ala du ringem moni le alo ti le daya ama zotla a that ka ring anin ngai zong ti bak chu an chungchang engma soi thei ka nei lo ani chuan li mani hi I chinga nei let le tumin alo let ani nge yang lo let po ni se inin nei to a tuma inin kara an thazip to lovang in chen le ila anin kople thei thawalom in nei na tak taka chuan chu tiang chu a thleng lawanga ma se ke ni ero chu contract maya in nei kan nia ti in lu li chuan aril ru ha ema wang chuan anin ne na dik tak chu chena bula chuan a soi ta veka kumnga chung chu I chenga alo du to dan te ama awanga engine da na thok ani thu te chu a hrilh vek boka chena ero chuan idu ang chu a pelo che ani po in ring tok phot ro ti in adara chuan vuanin alo fuya I chenga lo kalin li mani po in a hnunga alo zui boka chuta chuan I chenga chuan lu li chu vakwa in ani hi ka bial nu chau ni loin kanu puyania ti in li mani chu a hrilh le khera an ho san ta a li mani po a thusha chuan atina khermai engma po soitur a hrelowa a in chhir thu chu chena bula chuan a soi company a kalo tho tir chi kha ka in chhir ve thawani nilo sila chuan I chinga hi gaming industry a chuan a top ani to turania ti in chena po chuan alo changa du thlan tur dang ka nei lawatin ni I chinga tan kalo leta mi nu pa ti boy ero chu ka du lo ma se hun ero tom dam nan ka mamo don ani hi ti in li mani chuan alo shila inan thlen chuan lu li chuan khanu kha ani ti ro ti na zota ka hun liam to soi chuak lowila ma se ama a kha min ngai sak der vela run lui nan cha min mangalom nangni po chenanen khan enge in ti bi min hnem ringut ani kha na chungchang alom kan soi ani le enga tinge akwa si che a na chungchang chau chu ani lo dewanyang min phasan te hi tumani lo mo chutiang om lo ma se nang le li mani kha kanin kara engma om to lo ma se lu li chuan a thil soi chu a ring lo anin kwa lai kha a mu chiang bok si a chuta abol sen truck mai chu I chinga chuan a ron hmu fu a allergy nei lo ang khan a in soi si a angai tua dewo wang chuan damdoi te chu awa le saka lu li I lo mu hil to chu va pan na yin a thaka te chuan a damdoi le sak te chu a hnoya I ei theilo te chuan ei lo mai tur chi ania iwa a tak em ti in amu hil chu hau pa mol mola ti har lau tak chuan a chwa san le ta dun duna atuk zinga po chuan peilo takin ma taka athawa tuk chuan te chu athiam ang tok chuan alo ba sai ve lu li lo thawin bathroom lama ngoi rangin alut nula I chenga chuan pona lo changin ei tur lo siam sak chi a doctorin asoi ang kha ania ti na lo bewata ngoi ringin lu li chu ruma chuan alut le mak I chenga ngai dan chu ani lo na sa office an kaldon po chuan lu li chu akara chuan chuang du lovin ke in akal ngau ngawa I chenga au vak vak na po chu a shelo der mak damdoi te le sakin ei tur te ka siam sak ve ema atinwa nuwa enge mo athin rim ringut le a ingber khange mo a huat le ngai dam ka dil om bik lo mai a ti in I chinga chu ai ngai twa na samaya kola thin rim ti lungoi dan ti te chu internet lama chuan azong kwala ramsa atanga inzir hantum chu omzia ane vak donim moni le message te vathonin coffee sa local te order de winavati a
alo kal tamai si lo azu khoi thla chu huangan alo la kwa a an lo la ti zui luli message mulawem ni local ro ka ti che kha tina zu ka waka luli la chuan humia lo tin do ta lo soi chumi kha mi iti to em tina lo zota ni zana ka pek fel diam to che kha alo ti zel si ati ngai na shelo chuan office a engma e ho to swang che u ti in an thil ei lai chu azuk hau rungota a thin rim lutuk chuan luli chu a block vel chuti lai chuan GE lama tangin limani lo kalpui mi pa kha alo lang nola sumdon na le mi mal thil chu thlar sanga tho ho na soipui adu thu alo shila limani atel talo boka ichenga po chuan thatakin alo dong songa atopa chuan tho ho na po chu kalpui an rem ti ta ani chu thu chuan limani chu atilim hle a ma se limani pa ero chu pafel tak ni in alang lo riau huanga chuan gu mu chu jogi in ka u ani ati awang khan alo be travel hle a gu mu la chuan he khopuya mi hi ini emni ti na zota nilowe ma se darkar ni tlanvel chawanya ani chuan karte in te ineyem nei chuang nang ente jogi hi anu le pa te fanu nei chhuna ni a graduate nu in anu le apa te hian in an le sak top maya abel pa ni idu na chan chu ain ha omve idu wangte alo ni lo mo ai ni lowe kala le veng chu ani chuan atan I thatok lo ti na ani ber chu topsan ro chuan thil pakhat thisen inzum na tak tak kan nei lowa a unau pa tak tak po kan ni lo chu wang chuan unau pa ti in min ko to su director gu ti in min ko mai don ya nui deuh sung chuan gu mu chuan ID card te chu alo entira chutiang alo ni taxi a chuan huanga chuan cinema ticket pahnih jogi nena an enna tura alo leilok diam to po chu a kal tlang pui ngam talawa a ticket chu han pai top maya uideu box si an thop pui le ya chu pe in a du shwai mai tur chuan a shil ani la chuan shwai mai tur a shibik si lova midang ho la chuan lam an lo siam san vek si luli chuan keman kalo en pui don chen ya alo ti tangota a chan po zinga chang chuan le chu damsam lo hmel rawa a hriat wang ani amut te po a thlak dang lam sak thei a in be sei deu ma se an thil en ber kher chu a hmu nom lem lo hle a le phe chu a awm a nuam lovin thlante chuan a bual hu deuh zu ya thom a rin deuh phe chuan alung phu te chu arang sotin a sheboka a tho tha hlei thei lovin a in shia luli chuan om dan chu angai a that vak lo awangin hospital lama chuan a shwai ta a le lama I chenga chuan luli le chena te chu hlim taka lowin chhai vel turang te chuan ami thla vela a thinarim thut a phone ena message pakhat ma luli chuan alo la thon si lo ka block dei take ka thei hil don alom le chu wang chu niang ti in a han unblock vela message a thon ma se chu po chu alo reply chuang box si lova chuta anau chu va bia in a block chin vela message engpo min lo thon chin te ti na vashil ani chuan a han thona ma se atlang thei lo thu in a lo changa an unblock le cha chu alo thleng ta che ti in a message te chu atlang thu lo shil le a I chenga lung oi lo chuan engma po soi ta lo chuan a off maka luli chu block le in ka block nu che hian nuam iti hai hle mai ti in a phun vaka leya in check up zo po chu lo chhuakin vane thlak takin engma har satna alo nei lova atlai to ema wang chuan hozai an rel ta a zandar som pakhat a rito I chenga po muzai a rel theilo luli chu angai twa dewa wang chuan in hnuai lama te chuan azuk chuka leyan alo thla lai tak mai chu azuk mu fu tunge lo thla tu chu azuk mu phasi lawa man mo takin in chunga chuan atlan let le a sofa te chuan mu in amu hilder dona ni cheina shebok si lo luli chuan fried chicken te alo hon saka alo pe ivalo hot lai ve a mechia zana tlai tak tak thlenga chhuate hi tunlai chhana him to lo wasin tin alo hau nga la chu min ngai to ve deu ti ne emni engwangin nge ka ngai to ang utang che zandar som pakhat nuwa bencheng siam lo tur kan ti kha nia ma se hei ilamu hil chuang hlei nem
chu pawh ni se I ha te ino tanga I kortei thlak dawna I beng chheng dawn sin kamu hil thei dawn chu ang lova kalo lameng ve to pani hi chutah chuan luli chuan movie an en thu te chu a sawi dek dek a I chinga chu alo teu le hlur mai chu wang mai mai alo hawt lai I thil lo hon te pawh kha nangmah khan ei zo vek ro ti in a tih tauh san nulh nula a tukah chuan luli chuan alo tlon ve le ta thunga a zing tho hlim chu bawng hnute in tur alo pe ngaidam te a dila chuti chunga a lung awi chuan lo awang chuan luli chu a lung a awi ta bik lowa bawng hnute te chu amah chuan a in ta vek a hmuya bawng hnute kai var luai me chu I chenga chuan nui deuh suk pa chuan alo tih fai saka chuti lai chuan I chenga nu chuan lo khawlin an thian te nena pangpar an khawi ho na chuan tel ve turin a mo nu chu alo sawma I chenga chuan kalo hruai dawn chenia lo vakal ro alo ti ta hlawa luli in chulai hmun ava thlen chuan an lo om kim thap to a nu chengi thian te chuan I fapa chu blind date anei fu hlei thei lo emotia reilo te a nupui ani ngal mai box si a ti in an lo fiama nia luli a hmu atang kha chuan mak tak mai in an in duh ngal ani mai ti in amo nu chu a hmel hriat tir hlawma an zinga chuan I chenga blind date to hmeichhe pakhat restaurant ami kha alo om ve renga chutia a blind date te thangtlawm tak anga nu hoina an sawi deuh chu ala na nge luli chu a isik zawk a hlim lo hle a nu ho chuan an chung ko chan chin te an lo zawt kanu le kapa te chu napa ngai tak thok an ni ve maya in shelar vak lawang luli in ati ve le chuan chu nu chuan an lam chu alo pan pheya ke hi I chenga blind date to te zinga mi kha kani a karin ai de in amit alo hniam hetiang in cheidan moi po shelo patil ang maya in thuam handu mai chu le nangang hmeichhia ve mai hi adu che amo amita tan kha chuan kalo sangma ama ani hi ka hre thiam ta che e alo ti deuh khera musit thiam ve cha cha takani